Disneyland hi chu kan hri theuhin a rin awm a castle mawi taka awm a naupang mai pawh ni lo puitling thlengin an lawm a nuam an ti a kalchak tak tak an tam a khawvela hmun lar ber te zinga mi ani tila kan soi sual lawang mahse he hmun mawi leh nuam em em hlimna khatah hian chhun lama thil thleng thin le zan lama thil thleng thin chu a in ang tlat lo tlaw tu mipui te an hodar sang sanga hnathawktu te an hanin siam fel vel lai takte hian thilpa ngai chi alo thlenga om thina zan rei tak tak thlenga om thin cast member te phei chuan tonmak tak tak an nei thina hnathawktu te hian an mahni thil ton soitur an nei theuani heng thilmak tak tak an ton zinga hian langsar fal na la oma mun tin kiltina a in lan thin chu chu tu dang ni lovin ama Walt Disney-a thla ani tlat mai a hmun ngai nat le mangai em Disneyland a hian a thla ala chamani tin an soi thina a thina a rei to viau chungin he hmun hi ala kalsan phal lawa ala chen chil reng thin ni in an soi Walt Disney thla shan thu hi thuru ka ni lem lawa thil thara ni lo boka an zeb lem lo bok thilmak em po ani shan chuang lawa a chan chu Disneyland hi a hlimna a chuan em thin ania a thil siam chu awanga mi te an lim hmel a hmu chang te hian nuama ti in a hlim hle thin a thi hlima changin a thla hmu ani thu hi soya om ngala tun thleng hian ala om chhun zom reng ani Walt le a unau pa Roy Disney te chuan mi lomna le hlimna thlen turin animation cartoon an siam china an tuma ngein mitam tak hlimna an thlena khovel pumin hmu nom tit takin an thlir china an cartoon siam chhuah te hi an ngai hlu em thin an hlotling chho zela khwalzin tam tak chu Hollywood a an studio a te chuan ron kalin an cartoon siam chu ataka ron hmu an tum china mase an be sayang le an hmu tumanga ni thin lawa animator talented ve takin studio a hna a thoklai bak hmu tur om tak tak ngai lo chuta chang chuan Walt Disney chuan idea anei chhauchana a hmathlir chu zau takani an cartoon en thin tu te ngai tuana thil om tur te chu angai tua thiam puya ti chuan kumsang kha zakwa somlia chuan Walt Disney chuan thlir tumi puite le an thil siam chua in connect thei dan tur chu a hriat ang chu a buai pui chhauchan ta a atira chuan an studio kil khata an character chen khada mai maya a behind the scene vel tur pui mai chu aril ruk phota ma se wal chuan a audience te ti hlim chu thupuya aneya haulam mai ti chu adu tlat lo an ruam man na chu an tilian zela atopa chuan wal chuan ekar zala ya zau park siam chu aswang to ta ani park siam na tur hmun rem tak chu rei lo te a hmu thuaya ekar zani azau serthlum le khokher hmun anahem California ami chu a hmuwa aramzon ai chuan azau dewa ma se puya tilo ti chuan July ni som paruk kumsang kha zakwa somnga palia na chu anchana kumkha chunga park hon man ngei chu an tumru hle mitam zok chuan an project len dan ngai to chuan an zo man an ring lawa Waltero chuan zo man nge ya tumru hle a an hnathawkte a endigreng theinan parka chuan a chen chil pha hial nge a hon hun tura an duan July ni som pasari kumsang kha zakwa somnga panga po chu alo thleng don hnaya an park siam chu du thu samin la zo fel lo ma se hunan nei chep dan ngai to chuan an sachak khop maya engtik lai poa na thok reng angan ni la zo lo lai tam taka oma an hon tir poin mi khwalan la dong zo lo hlea eitur le tuita po an supply ne chin lo ma se chu po an be se aya tam fe mi puyan ronin lan chin wanga nia thani chung lekin mi million chuang tlo tu an nei manani ni tinin mi sang chuang tlo tu an nei china an be se ai de nan hlotling atira chuan Disneyland a hian hmun nga an siama Frontierland, Adventureland, Fantasyland le Tomorrowland
le a Main Street te ania kumsom pakhat chung chu Walt Disney hi Disneyland ta hian a khosa a thil en fel reng in a hun manga a buai hle chin ma se kum enge mozat meizia lo zuk to chuan a thing le ta chuap cancer awangin kum sang kha zakwa somruk paruk December ni som panga a kum somruk panga mi ni in a boral ta ani Walt Disney-a dam chung hian park chuan na satakin ma asona alen bil boka len tharte po an siam bela Critter Country te Mickey's Town tun te Star Wars Galaxy Edge te po an hun belani alar bel zela apui tul boka tun thleng hian kumtinin million suang tlo tu an la nei zi ani no pang mai po ni lo puitling thlengin an loma nuam an ti hle chin ma se tlo tu chen khat le na thok zan lam thlenga thok chin te chuan thil ton dang dai takan nei china Walt Disney hian a thi nu thleng poin adam laya ati chinang khan engkim a fel fayem ti ala endik china ni ma na alanda nom mel em phena hian asang na sa ma na thok tu te le atlo tu ten Walt ta thla ni om tak an ton chin chen khat te kan ngai thadon ani Town Square fire station chunga a apartment a chen reng chin na chuan mitam takin tukvera changa khonwar eng an mu chin thu an soi china khonwar en le en lawa chang hian thoktu te chuan Walt ta apartment chunga a omle omlau an she thei chin ani tuna chuan Walt hi ala renga anu ma te ala en fel reng chin ti lan tirnan he khonwar hi an chi eng reng to ani Walta athi nu khan multify tu te chuan a apartment chung hi ti fai an tuma nu pakhat chu ti fai turin an tira na atho chan don lai chuan khonwar lo la eng reng chu amuta a engma ngai chat lo na nei lem lo chuan ati hlum ve maya a na te atho zo nu chuan a kal tha a ngai chadewina chwa san ve le mai alet le na konga chuan fire station lam chu a hoilet le shama chuta chuan a khonwar ti hlum kha aron eng le ti chu amuta ani makti na chu nei deuh tho ma se lo ena ala en lava ati hlum chiang lo ani chu aring maya lut le in ati hlum chalia pona chwale nu chuan a en let le a angai te in khonwar chu alo eng le sham lut le na ti hlum chalia a chwale nuwa a en le chuan alo eng le shamani tue moten an fiamani iringin a thinarim to hlea launa la nei chuang lo avati thimnon le saka tuna chuan chwasan to lavin a ngak ta chara a tho puiten an fiamani churingin tue mo ti eng le turan lo chwa hun chu a ngak ani chutia a en reng lai chuan ti eng tu ma om lavin chu khonwar chu a mai inaron eng ta teng mai le ti hlum tum to lem lo chuan a chwa san ta deya chumi hnuwa chang chuan tu ma in ti hluman tum to lo ani anti khami kai khan wal chu a ina hian a om ti na ani thei mayangem a in chunga hian mi an lut fawa tlo tu te po anom chin kha chuan wal thi a om ve reng ni a shiat na an nei thu an soi china cast member te ton le mi khwal te tonero a inang lo thunga cast member te chuan parda chu ama in aronin honga ama bokin a in zar le china ni antia chen khat phe chuan Walt Disney-a thla hi atak ngei nan mu china a apartment tuk ver zona ding chunga pon lam a thlir lai chu an mu chin tlo tu te an han hore ma khwa alo thima Disneyland chung are chap to nuwa a chena apartment bula hian handing wangila a apartment chunga chuan pen thom te kongka kikri te a hriat thei thin an ti he apartment nunga hian kailo na oma chu ziala zuk thin na munani chu muna po chuan thilmak tak a thleng thin ni nan soya no pang Disneyland a local ten a zial zulayan mu adu thin lo awangin
he kailon biru deuh hleka hian zial zo turina in thiar fihlim sham thina zana duty thin security guard te chuan helaya zia zuk thin na hmuna tanga me khulo chuak hi an hmu thina me zial rim na em mai ron chuak hum thina a khu chhuana chu chuin chuti taka zia zu khutu chu hmu an tum thina ma se tu ma hmu an nei ngai lo chuwang chuan me zia ron zu khu hlua thin tu hi Walt Disney-a hi ani an ring ani Walt Disney hi me zial he ve takania anuna me zial hi apoimo em ani ti topang chutiang khopa zial he ania wang chuan a thi nuwa hetiang zonga a om ti aron sha tir po hi thil omang lo ani em shan lo soituangin he park hi Walt Disney tan khan apoimo ma angai hlu hle bok adam lai point thil engkima endik thlap china avei kwal reng zela a thi nu thleng po hian akong pui bera chuan thil mak tak an tong chin chum kha chu cast member thar amun la she chiang lo hian kong abo dewa a kar da na lam she to lo chu konga chuan a hoi kwala kalna lam to rashiat mai lo wang chuan ading ring top ringota chutia shil hai taka din ring la chuan mi to emo hian a hnung lama chang chuan velama kalro tina ron shila a thopui te zinga mi ani ringin lom thu shil tum chuan a hoi leta ma se anunga chuan tu ma anum reng lo khasbem bardang Town Square a thokpo an khar hnuwa atifai zuaya headphone mangin la angai thamai maya anha tho zo huna pel dai to awangin midang tu ma anom to lawa ama chi ani to chutia na tho mol la chuan ral khada chong thom ni om takhia sheta a midang an la om ve ni in angaya an mani area a chuan ama pui turemo kom tura local tum an omani ringin a headphone chu la thlain angai thachianga o chu a han ngai thawanga mipa o ani chongri chu a she thei changa an thil soero a she thei lo chutia angai thak reng lai chuan thom chu atop maka ti deu midang anom ve aring to lawa abeng cheri mai ani ringin a headphone chu avwa le a na alanga awang chuan a thok chhun zom le mola zo vat adu awang chuan a man mo le ma se o bok chu shenon le in a headphone chu alla thale a tunge sha tumina hoi kwala chuti lai tak chuan chiang jok le hnai zokin o chuan enge aron ti ta thuta aphuna sa hle hnai taka chiang fek fokin shema se a che vela chuan tu ma hmu nei chuang lo chum kha chu na thok tu pakhat hian main road chu atifaya an khar hnu ni in ama cheina om towa chutia na tho lai chuan a hnung che atang hian o a sha a mipa o hian helai hi iti mayania ti in ron shil a supervisor emo mi tu emo ani ringin a hoile ta ma se midang ang thau khan engma mo nei lo chum khat dang le po na thok tu pakhat chu jing lamdar ni vela a shift a zo chia wangin a hodona main street a chuan ama inakala chuti lai chuan mi pazai red thoma sha a la ve de hleka jang chuan pen thlek thoma she bok a hnung maya chuan kalve anom ni na sha a na tho pui te emo khas member dang an ni ringin a hoile ta ma se engma mo nei lo hetiang thil ton hi soi chon sen lo a oma na thok tu zinga tong lo mang anom lo tila a chiang zo kang hei wang hian Walt Disney hian a na thok tu te hi ala vil renga avenga an na tho te apuya ala veng veren chin ni nan ngaya medium so point he park hi an tlo fawa walta an mu thu an soi chin Great moments with Mr. Lincoln bula lempos ngeng chunga ading lai a mu thu medium pakhat poina soya mezia la zu ni na soi Main Street a Carnation Cafe hi walta mun ngai nat berania helai muna na thok tu te phe hi chuan zan chu soi lo chhun en lai poin walt hi an mu china
an hon ma changin pona mi pading an mu china an hon hunalo ma greng china ma se ponan chwain engma muan nei ngai chuang lo hei po hi athla a in larzin na berala ni lo cheu Golden Horseshoe Restaurant a po hian a ti hriat tirna a thleng reng chin he hmuna hian show a china wangin a ngaina emema nuama tia a hun tam taka man na china ni zan khat chu hnathawktu pakhat hian Golden Horseshoe chu a khardona ati felvel lai tak chuan Walt zia zuk chinna a but ngai nat ber lam chu a han hoya chair chu alo lain da chalo ti a mu chair hi anda felvek china wangin da chaturina pan hnaya ma se chair pakhat chu chu an la ni om takin alo in pot chuak dewa stage lam hoi chuan alo la in hung makti deuh ma se anda fel mai ani ringin chair chu ada chata a akal son vele mai ma se thui po pen son man ma chuan akal san tak bu da chang chuan thomri deuh set hi sia a han hoile le chuan a chair da chat vek to chu angai te in alo che son le tia muwa chair ngai thau kha ani ada fel ma chia a ang khan alo le a makati kher mai zinga dor hong tura kalma le khas member kalma te hian zial rim nam ram an shefau boka alo la khuram ram chin amun ngai nat le em pakhat chu railroad ania Disneyland chunga railroad an nei theinan de pokhan a tha le zung a sengna sa emema a hlimpui hle chin bok a thi nu thleng poin he hmuna hian alakal reng chin ani milviawa mi chen kha chuan mi pa conductor lukhum khum zial zupa a zan tlai taka rail kong akal chu an mu chin park chunga hmun larber Sleeping Beauty Castle a po hian a ti a hriat tir china heta hi chuan paranormal investigator te po an kal china mi khwa zong an hodar nuwa a mel hriat te phalna in paranormal investigator pakhat chu aluta castle po na a lai lu po alu ma chuan castle kot chia hian papakhat kumsang kha zakwa somruk chawa anin cheidan manga in chei loading hi a mungala chupa chuan a muvea an lam chu lo hoin aron nui sanga abante aron vaya an mo changa second som ni velanga chuan abole dai maya chupa chu Walt Disney nge yani thu an soi chum khadle chu sailing ship Columbia ti fai tu pakhat hian zan tlai to taka long chung chu atifaya hepa hi hnathawk satlia ani lawa palian ve jeng chung tak pa intive tok tak lau ka nei lau ti chak ngam chin angkha ania ama in na athoka engma hlau ngai lau ma se chu tia ngai ngam taka thomol mol lai chuan atu khum sam chu aron ding swaw maya achana shemai big lau a han hoi kwala amma maya chuan mei khuwang deuh runzam chuak chu amuwa chu po ala hlau chuang lau makati ringot hia chian tumin chu mei khulam chu apana a nai to hle tia chuan chu thil chu mishing pian mang ang hian a ronin siama a soidan manga chuan Walt Disney-a no pan deuh lai atang wal lai mel ang chia ani ati a en deuh wang lai chuan a bole daya a en kwal ngial poin engma muto lau heta zet hi chuan a intipa thei to big ngang lawa a hlau lua ta wang chuan a hna po zo lovin atlan chuak nal Mark Twain River longpo hi Walt Disney a thalaka a himbik lawa a tha hi an mu ve fowa Wheel House thuthenga a chute an mu chin a melemo a tha mu kher lo poin a ni a hriat na an nei tlat china park chung mun tin maya chuan mu ani lo le a thom hriat ani china lo na lai reng a nei lo ti the ani thil lo po ani shan lawa atana Disneyland lutzia ngai twa chuan a thi nuwa a tha ala chambang ring po hi thil mang ve takani Walt Disney cha ulo po hi Disneyland a hian thashang tam takan oma
chu po chu video chana arem chuan run tarlan le kan tum don ania ole tun chumatan chuan khati zong kha Disneyland da Walt Disney-a thashang chanchin kan ngai thlak theite chu ania minlo ngai thlak saka wangin kalom mema ka video te ingai na zong ani chuan khungai takin he channel hi minlo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po minlo ngai chan sak zel don nia